Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Tawi te te hmun hnih a mi an chhiar ang a, Sam zana, Sam zana chang khat leh chang hnih. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn, Philippi bungli chang li ah hian, Philippi bungli chang li, Lalpa chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zaninah hian kan ngaihtuah ho atana ka rawn thlan chu lawm chunga rawngbâwl tih hi a ni a. Lawm chunga rawngbâwl tih hi kawng tam takin a sawi thei a. Zainah hian kawng thumin pawimawh thil pawimawh tak tak sawi kan tum dawn a ni. Kan Pathian thu hian rawngbâwl tura min kohna hmun hrang hrangah kan hmu a, tuna kan chhiarah khan lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula tih kan hmu a, hei kan innghahna ber pawh a ni dawn a, lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, Lalpa rawng hi theihtawp chhuahin bâwl rawh u, Lalpa rawng hi bâwl tlat ang che u a ti satliah mai lo va, Lalpa rawng hi kan bâwl dawn rau rau chuan lawm chunga thawh tur, lawm chunga bâwl tur a ni tih hi chiang takin tah hian a sawi a ni. Kan Pathian hian hei a ngai pawimawh hle a nih ka ring a, Deuteronomy bung 28 kha kan chhiar chuan Israel fate chunga Pathian hremna, Pathianin an sual leh an dik loh avanga a hremna chungchang, a thinurna chungchang a sawi a. Chutah chuan ram dangah hruai an la nih tur thu te, an engah mah an ngaih loh hnam te pawh an rawn thang chho zawt zawt ang an ni erawh chu an hniam rawih rawih dawn a. An chhia chhinchhiahna atan miten an la hmang dawn a ni tih te a sawi a. Chu chu Israel fate hremna tur kawng chi hrang hranga a sawi dana kha a ni a. Chungah chuan Pathianin engvangin nge chutiang taka Israel fate chu hrem a tum tak mai? Deuteronomy bung 28 chang 47 khan chumi hrem a tumna chhan chu a sawi a, chu chu hei hi a ni, Lalpa in Pathian chu rilru lawm tak leh hlim taka a rawng in bawl loh avangin tih hi a ni. Pathian hian hlim tak leh lawm taka a rawng bawl hi a lo duh hle mai a, amah ringtute hnen atanga a phut tlat pawh hlim tak leh lawm taka a rawng bawl hi a ni. Chuvangin Zainah hian he thupui hi a pawimawh hle in ka hria a, Lalpa rawng bawl tur hian lawm takin, phur takin kan thawk ang a, Tin, lawm chunga rawngbâwl kan tih hian lungawi tak chunga Lalpa rawngbâwl tihna pawh a ni nghal a ni tih hria ila tha awm e. Tichuan, Zainah hianin kawng thumin hei sawi kan duh a, Lalpa rawngbâwl hi lawm chunga kan thawh theihna, kan thawhna chhan tur emaw, kan thawh theihna chhan tur emaw, Lalpa mite leh ringtu kal hmasa ten lawm chunga an lo thawh theih thinna chhan emaw kawng thum pawimawh tak tak a awm a, chung chu pakhatnaah chuan Lalpa rawng hi lawm taka kan bawl theihna chhan leh kan bawl theihna chhan tur chu he rawngbâwl hna hi hna ropui leh pawimawh ber a ni a, chumi thawktu kan nih avang chuan kan lawm tur a ni a, lawm chungin kan thawk tur a ni. Hna ropui leh pawimawh ber thawktu kan nih avangin lawm chungin he hna hi kan thawk tur a ni. Nehemia hian Lalpan rawngbâwl hna a pek lawmawm zia leh hlut zia leh ropui zia kha a hmu chiang khawp mai a. Jerusalem kulh an han din thar leh dawn a, an bei chho mup mup a, chona pawh a nasa hle mai a, hma bak a ko hle mai. Chutih rual chuan dodaltu an lo awm a, Sanbalata te, Tobia te ho te khang ho khan an lo dodal a, an sawisel a. thil chi hrang hrang hmangin puhchhiatna tinrengte nen Nehemia an lo do dal a. A tawpah a hnuah phei chuan Ono phai zawlah rawn chhuk thla laih lo inbe teh ang an ti ta. Chutah Nehemia chhanna ropui tak chu Nehemia bungruk chang thumah khan kan hmu a, heti hian a chhang a nih kha, Hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo tih hi a ni. Nehemia hian a hnathawh kha enge a nih tih a chiang. Hna ropui a thawk a, thil dang ti hman a ni lo va, thil dang buaipui hman a ni lo tih kha a chiang em em mai a ni. Mi tam tak hi chuanin keimahni tulna, kan chhungkaw tulna, keimahni lam pawi pang leh kan duhna leh kan hlimna kan buaipui luat tukah Pathian rawng kan bawl hman lo va. Nehemia erawh chuan Pathian rawng a bawl avangin thil dang a ti hman lo ve thung. Pawimawh khawp mai tiraw u. Nehemia chuan Lalpa rawng bawl a duh avangin thil dang a ti hman lo. Engvang nge kan tih chuan hna ropui tak ka thawk a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan dodalna karah pawh lawm takin, lungawi takin Lalpa rawng hi a bawl a ni. A ropui khawp mai. Missionary pakhat Robert A. Jeffrey a ni a. Robert A. Jeffrey-a chanchin hi a ngaihnawm khawp mai a. Toronto khawpuia newspaper an chanchin bu lar ber leh hmingthang ber te zinga mi a hun lai chuan The Globe and Mail tih chanchin bu neitu chhungkua an ni a. Chhungkua hausa leh zahawm tak atangin rawn sei lian a, a pa in ama dinhmun leh a thiamna te enin a ro leh a sumdawnna zawng zawng chu a kutah hlan a tum a. Nakin lawkah chu chanchin bu lian tak maiah chuan ceo a hotu lu ber ni turin a buatsaih a, nimahsela Jeffrey-a hian kohna dang a dawng tlat mai ni. Chu kohna dang a dawn chu China rama missionary tura kohna a ni mauh mai ni. A pa in ropui leh an sumdawnna lian tham tak a rochun mai tur zawng zawng te chu kalsanin China rama missionary turin a inbuatsaih ta a. Chinese tawng a zir ta ngat ngat mai a. Mi bright tak, mi thiam tak a nih avangin Chinese tawng chu eng emaw chen a zir hnuah chuan nal tak maiin a thiam ta a ni. Chu tak mai chu a hun laia oil company lar leh hming thang tak Standard Oil Company an tih khan an lo hre chat mai a, an hnuaia China thawk turin an sawm ta a ni. An va sawm vawikhatnaah chuan hlawh tam tham tak va tawk tarin an company-a thawk tur chuan an va sawm a. Jeffrey-a'n a lo chhanna chu chhanna sei pawh pe lo, Ni lo ve, ka lawm e, tih chiah hi a ni. Chutah chuanin company chuan beidawng duh lova a tum hnihna atan company-a thawk turin sawmna an va ti leh a. Chutah chuan a hma a hlawh zat an rawn tawk tarh let a tam hlawh an rawn offer ve ta thung a ni. Chutah chuanin Jeffrey chuan a chhanna chu a ngai tho, Ni lo ve, ka lawm e. No, thank you tih chiah hian a chhang an ti. Amah kan ti hle mai a tawpah phei chuan company chuan Jeffrey-a hnenah chuan, Mister Jeffrey, engzat pawh kan inhuam e. At any cost tih hi an thawn leh a ni. Chutah chuan Jeffrey-a chuan thui zawk deuh hlekin ti hian a chhang ta a ni. In hlawh min rawn tawk tar leh hlawh min pek tura min tiam hi a tam lutuk a. Nimahsela hna thawk tura min rawn pek erawh hi chu a te lua devadi tiin a chhang an ti. A aia lian zawk missionary hna thawk turin Pathianin a ko tawh a ni. Chu chu a ni, Lalpa hna kan thawh hi a hna a rawngbâwl hna hi a aia ropui zawk leh hlu zawk a lo awm lo a ni tih hrechiangtu hi chuan khawvel sum leh pai tam tak himna karah pawh lawm chungin Lalpa rawng hi a lo bawl mai a lo ni. Lalpa rawng hi lawm taka kan thawh theihna tur chu Kan rawngbâwl hna Pathian min pek hi a ropui zia, a hlut zia hriat chian a ni. Chuta tang chuan lawm chunga rawngbâwl theihna hi a awm a ni. Jeffrey-a chuan China ramah kum 35 chuang missionary hna thawk a, Pathianin nasa takin a hmang zui a ni. Hlawh tam tak, thuneihna leh thiltih theihna nasa tak. keng tel hna aiin Lalpa hna a ropui zawk a, a lian zawk tih hi i hria ang u. He khawvel sum leh pai leh ropuina nasa tak inthuah thip ai hian Lalpa hna hi a ropui zawk a, a lian zawk a, a sang zawk. Chumi thawktu nih inhriatna atang chuan lawm chunga rawngbâwl theihna hi a lo awm mai thin. Chumi chu zainah hian kan hriat hmasak atan a pawimawh hle in ka hria. He hna ropui zia leh hlut zia hrechiangtu hi an phun an phun ve ngai lo. He hna ropui zia leh len zia hrechiangtute hi an vui an vui ve ngai lo. Lungawi takin chu hna ropui thawk tur chuan an inbuatsaih zawk thin a ni. Hei a rei ve leh ta deuh a, kum 30 a chuang ve hial tawh mai awm e. Mission veng thlangah sawn Pathian thu kan zir thin a, Pathian thu kan zir lai hian final year kan nih kawp kumah Kohhran chan bik deuh te min han pe a, kan inzirna turin Laipui tlang khi a ni a. Chutih hun lai chuan college in motor kan nei lem lo va, Sikulpui kawnah Mission veng thlang atangin kein kan chho va, bus kan chang a, bus a awm loh changin kein kan kal mai thin a. Tum khat chu Laipui tlang atang hian Pathian ni tlaiah kein ka chhuk thla a, Chanmari kawnah bus a khah hian lo khat tlat mai a, kein ka kal chhunzawm ta. Laipui tlang atanga Mission veng thlang thleng hi kein ka kal a, ipte ka ak a, nihliap dum ka hawl a, tlangval la tuai zek zawk kan ni a, chumi lai chuan kum 20 pawh ka la tling lo a ni, Pathian thu kan zirtir chuan. Chumi lai chuan Aizawl khawpui suar tluan mai hian nihliap dum khum leh inkhawm ipte ak hian ka han kal hnak hnak mai a. Tah chuan ka ngaihtuahna thil dik lo Setana'n min rawn hrilh kil khatah hian a awm ta tlat mai ni. A hmasa berah chuan ka zak em em mai ni. Tlangval ni hliap dum khumah Pathian ni tlaiah pial ven vawn a han inkhui a, necktie nen ipte nena kan kal kha ka zak em em ta mai a. Mite khan ṭhing min ti em em hian ka inhria, kei pah mah pawh kha ṭhing ka inti bawk a. Chuti chung chuan kawng tluan mai khan ka ngaihtuah phei a, hrehawm hi ka ti em em mai ni. Nimahsela chutianga ka ngaihtuah chhung chu rei a ni lo. Ka ngaihtuahna lo lut min ti harh zawk tu chu he hna hi hna na mai a ni lo. He hna thawk tura Pathianin a min kohna hi hna na mai a ni lo va, khawvel thil ropuina leh hlutna hian a tehkhin phak lo tih kha ka han ngaihtuah ta a. Chuta tang chuan Lalpa rawngbâwl turin theihtawpin ka inbuatsaih a. Hei Pastoral Ministry tihah pawh naupangte kan la nia, rei pawh kan la thawk lo, kum 25 kan lo thawk tling ve ta reng a. Hemi chhung zawng hian ka ngaihtuah a, Lalpa rawngbâwl hna ka thawh avanga Pathian malsawmna, Pathian thatna ka dawn zawng zawng te ka ngaihtuah hian eng thil mah hian thleng phal chi niin ka hre tawh lo. Lalpa hna hi a ropui em mai a, a hlu em mai a ti ro. Chuvangin lawm taka thawh mai tur, lungawi taka thawh mai tur, thuawi taka thawh mai tur hi a lo ni a. Chuta tang chuan lawm chunga rawngbâwl theihna nun hi a lo awm ṭhinin ka hria. Missionary ropui CT Studd-a kha mi ropui tak a ni a, hun laia cricket khel thiam hmingthang England national team-a tel pha a ni a. Cambridge University-ah a kal a, lehkha a thiam thei a, a hmelṭha a, a pa a hausa em em bawk a. Mahse, a nun Lal Isua hnena a inhlan aṭangin missionary turin a inbuatsaih a, missionary turin a kal daih mai a ni. A pa ro a khawm te chu a tura a kalsan te chu a tam em em a ni, an ti. City Stat-a khan khatiang taka khawvel ropuina leh mawina kalsantu khan heti hian a sawi a ni, Lal Isua Krista hi ka tana tuar, ka tana thi a nih si chuan a tana pek tur ropui lutuk a awm thei lo tih hi a ni a. Chuta sawi leh chu nunna pakhat chauh kan nei a, hei hi engtikah maw chuan a la ral dawn, a lo boral dawn, nimahse Lalpa tana kan tih erawh hi chu chatuan nin a awm tawh ang tih hi a sawi a, chutah chuan a innghat. Chumi mil chuan ka rilruah hla a lo awm a, mahniah kan sak lai min rawn khawih zawk mai. Khawhar inah kan sak deuh bik thin te pawh a ni a, lei lalpuan ropui chu a tlawm ang, lei pangpar mawi te pawh a chuai thei. Kan dam lai ni pawh hi a lo la tla ngei ang, mahse lal duhawm Isua ka nei a ti. A va ropui em ti ro. He khawvel ropuina te hi han thlir hi chuan a van ropui em ti ro. Khawvela lal leh thuneitu te ropui zia leh san zia teuh te ro. A chang hi chuan thunei ve te, ropui ve te chak awm ut ut mai nia. Chutiang zelin he khawvel mawina te, he khawvel duhawmna te hi mihring mita khawvel mita han thlir hi chuan a van mawi em, a van duhawm em, nimahsela heng te hi a la ral vek dawn. He mihring nunna ngei pawh hi ti hianin kan theih tawp chu a mawiin kan han inthuam a, kan han induang a, kan han ti vel thin. Nimahsela Zainah hian kum za dam thleng tur chu kan awm mang ka ring lo. He nunna pawh hi kan dap lai nun ngei pawh hi a la liam dawn. Chu chu he khawvel nun dan phung hi ni. Chumi awmzia chu lei lalpuan ropui hi a la tlawm dawn a, khawvelin a ngaihhlut leh a ngaihsan khawvel mawina hi a la ral dawn a, he nunna ngei pawh hi a la ral ang. Nimahsela Isua a ral ve lo vang. Chu chu lawm zainah hian unautu kan neih chu ti ro. Chu Isua chu kan nei a, Isua kan nei a ral ve dawn lo. Kan thil neih eng pawh hi khawvela kan hmuh theih hi chu a la boral vek dawn. Khawvela thil ropui ber ber hi a la ral dawn, lei lalpuan ropui ber pawh a la tlawm dawn. Nimahsela, Isua a tlawm ve dawn lo. Kan thil nei te lak bovin a la awm ang, nimahsela Isua a bo ve dawn lo. Chu chu kan nei a, unaute u, chumi avang chuan lawm chungin he khawvelah hian rawn kan bawl thin. Chumi neitu kan nih avang leh a rawngbawltu kan nihna hi thil na mai a ni lova, thil ral ve thei lo tur buaipuitute kan ni a, chatuan thil, chatuan hawlh tlang buaipuitute kan ni. Chuvangin kan rawngbawlna hi a va hlu em ka rawh u. Chumi rawngbawlna hlutzia leh ropuizia hrechiangtu nunah phunnawina te, vuivaina ti ni lovin lungawi tak leh lawm chunga Lalpa rawngbâwl theihna hi a awm ṭhîn. Engtin nge kan Pathian thuin a tih kha? Nangmahni a awma chu khawvêl a awm ai chuan a ropui zâwk a ti a lo awm. He khawvêl thil aia ropui hi keimahniah hian a awm a, chumi rawng chu kan bâwl a ni. Chuvângin lâwm chungin kan thawk ṭhîn a ni. Sawi tûr a tam hle mai. A dawrliah chuan a pahnihnaah chuan Lalpa thatna avang hian lawm chungin rawn kan bawl a, i bawl zel ang u. Lalpa thatna hi a ropui em mai. Psalm 34 chang riatah khan Psalm phuahtu inthanhem ngai taka min sawmna chu Aw Lalpa thatzia chu tem chhin teh reng u tih kha a nia. Lalpa thatzia chu tem chhin teh reng u. Chawhmeh te pawh hi mak khawp a, kan duh ngai vak loh leh kan ei duh em em loh hi kan ei kan ei a, kan tih kan tih chhinna atang hian kan lo duh thei a ni tih mithiam then an sawi a, chu chu acquired taste an ti a, acquire theih a ni, kan taste hi an ti, kan thil tui tih te hi. Sangphuahtu hian hei hi a lo hre daih tawh aniang a, Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u. Han tem chiah mah ula, a that zia in hmu zel anga, in hmu zel anga, hla phuahtuin a sawi ang khan nitin a hma aiin a mawi deuh deuh zel a ni tih kha a mawi deuh deuh anga, a sap tawngah he hla phei chu sweeter tih hi a hmang a, a la thlum tui zel dawn, a tha zel dawn tihna a ni. Chutiang chuanin Lalpa that zia tem chhintute nunah hian chu chu a lo awm thin. Nimahsela mi tam takin Lalpa thatna hmuh tura tam tehlul nen hian a tha lo lam hi kan ngaihtuahnaah hian kan ti khat tlat mai a, lawm lohna tur kan zawng a, hlim lohna tur chhan kan dap a, lungawi lohna tur kan dap a, a lo tam si a, Lalpa that zia hi kan hmu thei lo. John Dunan Spanish ho lawnga zin ho pakhat chanchin a sawi a, chung ho chuanin tikhan lawngah khan an rawn zin a, an rawn kal zel a, tuipui an rawn kal zel a, an bo ta a. South America an rawn thleng thla a, lui zaupui mai pakhat chu an rawn thleng thla ta a. An manga ang em em mai a, chu lui zaupui mai an han thlen thlak chu Atlantic Ocean an tih. Luipui al em em mai tui lo zet mai kha chumi chhunzawm zelna chu a nih an ring a, chuvang chuan in enah pawh an en lo va. An tui lo hal a, an bo rei tawh sia kal ngaihna an hre tawh lo. A tawpah phei chuan an chau ta em em mai a, thenkhat phei chu an thi ta hial a ni tui halin a ti. Nimahsela heng zin mitena an hriat loh chu kha lui zau pui mai an lawng innghah mekna lui kha khawvela tui thianghlim awmna lian ber Amazon lui a ni tih an hriat loh vang a ni tih. He khawvela kan thlarau lam nunah hian mi tam tak nunah hei hi a thleng mek a ni. Lalpa thatna chhiar sen loh kan chheh velah kan bulah hian a awm reng a. Nitin hian engtik lai pawhin van mana kan chan tur hi Pathianin min dahsak reng hi hmu reng reng lovin thlarau lamah mi tam tak kan ril a tang a, kan tui halin kan chau thin a ni. Chu chu enge chhan kan tih chuan Lalpa that zia hi kan tem chhin lo va, a that zia hi hmu turin kan bei lo va, a tha lo lam in kan rilru kan hnawh khat a, lawmna tur kan hre thei lo. Lalpa that zia hmu fiahtute chuan a that na ropui tak avangin lawm chungin lungawi takin a rawng hi an bawl thin. Chumi a nih loh chuan kan la dawn lovah hian lawm khi kan tum reng mai dawn a ni. Kan neih sa leh Pathianin min vur sa, kan chhe vela a dah sa hai pawp si lova, lo la thleng lo leh lo la thleng tur beisei a, chumia lawm tum kan nih chuan kum tluan mai hian kan lunghnur anga, kum tluan mai hian kan complain anga, kan vui anga, kan phun nawi anga, lawm chungin Lalpa rawng kan bawl thei lovang. Tunah hian hetah hian engtik lai pawhin khawi hmunah pawh Lalpa hi a tha a ni tih i pawm phawt mai teh ang. Chuta tang chuan lawm chungin rawn bawl theihna hi a awm dawn a ni. Missionary ropui leh hmingthang chanchin an ziahna an ziah lan em em ngai loh mi ropui ka ngaihsan em em mai pakhat a awm a, chu chu Allen F. Gardiner a ni. Allen F. Gardiner-a chu British Royal Navy a officer a ni a. Chutiang a ni chung chuan Pathian kohna dawngin missionary ni turin a inpe a. Missionary ni tura a inpek chhovah chuan nupuite neiin fa pawh panga lai a nei a. Rawngbawl tura an inbuatsaih khatian tih chho mek laiin a nupui a thi a. Chuti chung chuan South Africa te, South America heng Chile kan tih te, heng hmun hrang hrangah te leh thliarkar hring ei kan tih leh mikawlh sen pui pui te awmna hmunah rawngbâwl turin a vak a. A chanchin ziaktu pakhatin a sawi dan chuan a rawngbâwl hna hi a tir atanga tawp thleng hian chhui ila hlawhtlinna aiin hlawhchhamna a nasa zawk a ni a ti. Hlawhchhamna tam tak awm a, a ram miten an lo beih te, nunna hlauhthawn awm khawpa an awm te, a nupui thih te, chumi hnuah a fa a han sun leh te, chung thil chi hrang hrang bak a hrehawm a tawrh te chu a na mai lo hle a. Tawi zawngin sawi taila kum 1950 ah Picton Island an tihah hian a rawn an rawn lut a, chutah chuan missionary dang paruk te nen an ni a. Picton Island an rawn lut chu harsatna in a tlak buak zui nghal a. Chu thliarkar hnam chi khat Yagans an tih ho te an kawlh sen em em a, an lo bei a, an thil an lak sak a, an tawmhulna hmun kha tui lianin a chang leh a rawn hrut a, an thil neih a len bo sak a. Chutiang anga buai taka an awm chuan thlaruk tla tura an ngaih an ei tur neih pawn a daih thei ta lo va, rei lo te ah an ril ril ṭamin ei tur tla chhamin an awm ṭan ta mai a ni. Anmahni supply rawn pe leh tur te an rawn thlen an rawn thlen hma khan harsatna tam tak an tawk. A rawn thleng thei mai tawh bawk si lo. Chumi karah chuan hun rei tak chutia an awm hnuah chuan a rapthlak khawp mai. Pakhat te tein khang missionary pasarih te kha rilṭam leh tuihal leh natna chi hrang hrang kai kawp bawkin an thi ta pheih pheuh pheuh mai a. Gardiner-a chu a thi hnuhnung berah a tang nghe nghe a ni. Chutiang anga harsatna vawr tawp an tawh lai pawh chuan an zinga missionary pakhat Williams-a'n a diary-a ziah a hnua an hmuh leh chu, Ka chhungte hian lo hria sela ka va han ti em? Tunah hian tawngka a sawi hleih theih loh lawmna in ka khat a ni, la zutia. Gardiner-a chu thi hnuhnung berah a tang a, a thih hnuah chumi vel atanga ni 20 hnuah anmahni eitur rawn phurtu a rawn thleng ve chauh a, a tlai lutuk tawh. An zavaiin missionary pasarih te chu rilṭam tui halin kha thliar karah khan an thi a ni. Gardiner-a diary a thuziah zawng zawng hi zainah hian ka sawi seng lo. A thih dawn a a diary a a ziah a ziah khan en reng reng pawhin rilṭam chau lutuk tawhin thei leh thei lo a ziah tih hriat em em mai hi a diary phek pakhatah chuan ti hian a lo inziak a ni. Psalm 34 chang sawmna Sakei bak nei vang lai te chu an rilṭam ṭhin, an tui hal ṭhin. Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang tih hi a hnuaiah chuan heti hian a ziak leh a, Aw Lalpa ṭhatna hian min va khuh zo tak em tihin rilṭam a thi mai tawh tur vaukama Mulukawlh tenah a ruang an ei mai tawh tur dinhmun a ding khan Lalpa thatna hian min va khuh zo tak em tih thu hi thei leh thei lo ila lo la ziak a nih chu. Engvang nge niang? He khawvel mit a thlir chuan heng missionary te hian lawmna chhan tur pakhat man nei lo. Lungngaihna hlir, beidawnna hlir an hma zawnah a awm a, chu chu an pal tlang vek. Nimahsela china kan sawi ang khan chhe ve lo tur, ral ve lo tur, Lalpa chu a that ngai rengin a tha tih hi an pawm thlap mai a. Lawm chungin Lalpa rung an bawl a, lawm chungin a hnenah an haw leh ta a ni. Zainah hian chutiang thinlung pu a rawng hi kan bawl a nih ngat chuan phunnawina tur hi a awm thei lo. Kan duhthusam lova thil a lo thlen deuh changin Lalpa hi tha tawh a tha leh ta lova niang a te kan ti mai mai a, anni hi chuan an ti ve lo chiang khawp mai. Lawm chunga rawngbâwl tur chuan Lalpa that zia hi tem chhin ila, Lalpa hi a tha ni i ti zel ang u. Kum eng emaw zat kal ta ah khan kan fapa lungzei avangin Vellore ah khuan thla khat chuang kan awm a. Chutih lai chuan mang anna te'n min han khuh burh burh chang awm thin a, kan thiante thenkhatin dama kan inhawn theih te min beiseipui lo va. Chutiang mang anna kara kan awm laia operation theatre-ah a lungzai turin an han zawn lut a, pawnah a nu nen kan han nghak ran mai a. Chutih lai chuan Tun hma ka lo ngaihthlak thin Gaither, Gaither Vocal Band hovina an hla kha God is good tih kha ka rilru hian rawn lang zawk mai ni. Chu chu a English chuan hetiang hian a kal a, God is good, God is good an ti phawt a. He's not just good once in a while, he's good all the time. Pathian hi a tha a ni, Pathian hi a tha a ni. Eng emaw chhung lek atan Pathian hi a tha a ni lo, engtik lai pawn Pathian hi a tha a ni tih kha a ni a. Kan fapa thi ngama awm a, operation theatre a awm lai mek pawh khan Pathian chu a tha a ni. Chumi a that zia chu Pathianin a tak a tah tawlin min hmuh tir a. Sakei bak nei vanglai chu an ril a ṭam a, an tlachham a ni thei e. Lalpa zawngtute an thil ṭha kan tlachham dawn lo. Engvang nge Lalpa'n a rel reng reng hi ṭha lo a awm ngai lo avangin Lalpain kan chunga thil thlentir reng reng hi ama duhdan thlapa a thlentir a nih chuan ṭha lo chhia a awm ve ngai lo avangin chutah chuan Lalpa ṭhatzia a lo lang ṭhin a ni. Chumi hriat chianna nen chuan lawm chungin Lalpa rawng kan bawl thin a ni. A tawp berah chuan Pathian awmpuina thutiam avang hian lawm chungin Lalpa rawng i bawl ang u. Pathian awmpuina thutiam avang hian lawm chungin Lalpa rawng i bawl ang u. Mathaia bung 28 chang 18 atanga chang 20 ah khan thupek ropui, kohna ropui kan hmu a. Chu chu khawvelah kala hnam tina mite zirtir a siam tura chanchin tha hril tura a mite Lal Isua'n a tirh chhuahna a ni a. Chu laia thu ropui tak kan hmuh chu Pathian awmpuina thutiam kha a ni. Kha khalai chho kha ngun taka in lo chhiar chuan thil pakhat chhinchhiah tur in hmuh ka ring. Tikhan Lal Isua kha zirtirte tana tlang a ruat sakah khan a rawn kal a, zirtirte nen tikhan an awm ṭaih mai a ni. Chutah chuan Lal Isua kha. Thu an sawi a, an hnenah he thu pawimawh hi a rawn sawi ta kha a nia. Nimahsela chuta kan hmuh chu thenkhat erawh chuan an ring hlel a tih kha in lo chhiar tel ve thin ka ring. Thenkhat te erawh chuan an ring hlel a, a mak ngawt mai tiraw u. Lal Isua thihna te, a thawh lehna ropui te, chu tho leh Isua ngei chu amah an hnenah a inlar meuh tawh hnuah pawh thenkhat erawh chuan an ring hlel a tih kha la awm a nia. Chumi awmzia chu khawvel pumpuia chanchin tha hril tur leh he khawvel hi chanchin tha hmanga hneh tura thupek a pek leh a tirh chhuah te hi mi ropui an ni lo. Isua inlar a, a tho leh Isua inlar hnu meuh pawh la ringhlel ve mai mai te an nih chu. Mi chak lo te te te, mi derthawng te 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 an ni. Chung mi te hnenah chuan khawvel ngamna thupek kha an pe a nia, a huaisen thlak ngawt mai. Mahse chu chu Lal Isua'n an chak vang, an ropui vang, an an thil tih theih em vanga he thu hi pe a ni lo. Chumi chu Isua'n a hre chiang lutuk, chuvang chuan a lawm a tawpah khan. Ngai teh u kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih thutiam hi a bilh tel na chhan chu a mi tirhchhuah te kha mi ropui an ni bik lo tih a hria a, khawvel thil a mi chak leh mi thil ti thei an ni bik lo tih a hria a, a hna a pek kha a ropui a, a sang bawk si a, chuvangin a awmpuina. A kaihhruaina thutiam nen he chanchin tha hril hna thawk tura a tirh chhuah te hi a delh kilh thlap a ni. Tichuan chu thutiam ring chuan Isua zirtirte an han che chhuak ta le, an chanchin kha a van ngaihnawm em tirhkoh te thil tih ah khan ti ro. Mi chak lo te te leh mi tlawm te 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 kha kei kum khuain hnenah ka awm zel ang titu thutiam rinchhan chungin Lalpa rawng an han bawl ta a. Tanin an tan tir a, tih duh dahna nasa tak nen tikhan an rawn ti a. Chuti chung pawh chuan an rawn chhuak kha engtin nge tih kha hrehawm tam tak tuarin Pathian ram kan lut tur a ni reng a ni, an ti ngat ngat tawh mai a ni. Hrehawmna khan anmahni kha a ti dawl thei tawh lo. Tichuanin nasa taka an tan tir a, an mana khawvelin an tih hrehawm tawh hnuah pawh chu hming avanga mualpho tuar tlaka ruat an nih avangin engtin nge tih an lawm hle a, a ti. Lalpa awmpuina thutiam nena rawngbâwl tura pen chhuak te hi chuan tih duh dahna leh harsatna karah pawh tuar avang te khan an lawm zawk tlat mai a ni. Lawm chunga rawngbâwl theihna kha a awm tlat a ni. A chhan chu Lalpan a awmpui dawn tih hian hre chiang em em. Chu chu a takin history hian min hrilh alawm. Khati khan a lo kal zel a, a tirah Juda hote atangin an hnampui ngei atangin dodalna nasa tak tih duhdahna nasa tak an tawk a. A hnuah phei chuan khati hun laia khawvel awptu The Holy Roman Empire an tih Lalram ropui lutuk mai khan a sipai chakna hmangin ralpui phiar a phiarin mi tlem te uihum zat lek kha tih boral tumin an ti duhdah ta tak tak a nia. Nimahsela, khawvel tawp thleng pawhin hnenah ka awm zel ang titu thutiam kha a la hlawhchham chuang lo. Tih duhdahna karah Rom sorkar a a zau zawnga chhut phei chuan kum 300 vel chhung zet mai kha tih duhdahna karah rawng an rawn bawl a, mahse a tawpah enge history in min hrilh? Uihum zat lek leh mi tlawm te te Rom sorkar ropuiin tih boral a tum te kha Tih boral theih an ni lo va. Vawiin thleng hian Kristianna chu khawvela zuitu ngah ber niin a lo la thang lian ta zel a, Lal Isua'n ram neih a thulh thei lo. Chutih rual chuan khatih hun laia hneh theih tur pawh ngaih loh Rom sorkar chu khawiah nge awm tih hi kan hre tawh lo, a tlu chhe vek tawh. Engvang nge khang ringtu tlawm te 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 khan Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin hnenah ka awm zel ang tih thutiam kha a rinchhan chungin lungawi takin an tuar pawn tuar avanga lawm chung zelin Lalpa ruang an bawl a, chu thutiam a innghat chung chuan hnehna an lo chang thin a lo ni. Pathian awmpuina thutiam avang khan chu chu a ropuina lai chu ni. Sawi tur a tam hle mai a. Keimahni chhungkua ah te pawh hian he thutiam ropui zia hi Pathianin min hmuh tir thin a. A, a zawng zawng sawi lo mai la sawi sen pawh ni lo vang a. Mi thenkhat hi chuan kan thian tha te, kan rawngbawlpui hnaivai te leh kan chhung te, ka u leh nau te ngei pawh hian a chang hi chuan tap ti tih te hian i kawng hi chu a van bum bo ep ve aw te min han ti a, min han ṭahpui chang te a awm ve ṭhin a. Phurit phur chunga rawngbawl te hi engtin nge a va har dawn em min tihpui chang te a awm a, min khawngaih ṭhin a, chutiang karah chuan mahni lo inkhawngaih ve mai pawh hi a awl a. Kan fate chungchangah harsatna tawk lova, buai lova, felfai taka in enkawl chhoh leh an piang an rawn sei lian chho reh reh hi kan nei mang lova. Mang ang em em a awm ngai deuh vek in phai lama kal ngai a then phei chu lungzai hawn vek ngai khawp te in kan han awm a. Chutiang zel chuan a lo kal a hun lo kal zel a. Nikum chho velah te chhungkua harsatna dang kan han tawk leh a, chhungkua nu ber cancer A ni, cancer in kan inchhung an luhchilh ve leh rup mai a, kan inring lo, kan inring lawk lo reng reng a, a rawn thleng phut mai a. Chutiang te chuan min han tibuai rap rap a, Lalpa rawngbâwl tura kal a ngai thova a ngai a, kan thawh reng a ngai a, inchhungah phurritin min delh rih chang te a awm ve thin a. Nimahsela mak em em mai chu. A chang chuan kan rum lo a ni bik lo, a chang chuan kan mangang lo a ni bik lo, mihring kan ni ve tho. Nimahsela min tiharhtu, hmalam pana min kal zel tirtu thin chu Lalpa thutiam chu a ni a. A thutiam hi vawiin thleng hian Lalpan a la hlawhchham tir ngai lo. Vawiin thleng hian a rawngbâwl thei turin Pathianin a thutiam hmangin min la khalh kal ve hram hram a. Keimahni lam hi chu kan chak lo eng emaw hlekah kan tuar te hi a zuau mai. Nimahsela, chungnung bera thil tih theihna chuan a hliah khuh ang che tih thutiam te kha a awm a. Vawiinah hian chumi thutiam nen chuan he khawvelah hian lungawi takin vawiin thleng hian Lalpa a vawi khat mah la vui lovin Pathianin a rawngbâwl turin min buatsaih a, kan theih vang a ni lo. A thutiam ropui avang zawk kha a ni. A thutiam hlen zel fova khan min tiam thlawn dawn lo tih ka hria kan tih kha ti ro. Chu thutiam chu thlawn dawn lo va, chumi chu mi na hriat tawh chuan harsatna hnuaiah hian lungawi taka Lalpa rawngbâwl theihna i awm tlat. Chumi tur chuan Pathianin min duh a, a thutiam hi theihnghilh ngai lo turin min duh a ni. Ngaiteu kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. A va thlamuan thlak teh lu lem ti rawh u. Chumi thutiam nen chuan Lalpa rawng hi lawm chungin kan bawl ang a, lungawi takin kan bawl ang a, kumkhuain chu thutiam chuan min um zui ang a, chutah chuan a la tawp dawn lo. Chatuanin Lalpa hnen kan thlen hunah lawmna famkim nen amah kan fak dawn a ni. Pathian thla khan engtinge tih kha? Beramno lal lehna tlang ka thlirin lawmna chuan min hmuak a, thihna Jordan ka kai hunah chuan van ruai ropui ka kil dawn a ti. Chumi beiseina lawmna famkim a lo thlenna tur beiseina chuan min la hmuak leh ta nghal a nia. Chung zawng zawng te ngaihtuah chuan vawiinah hian unaute u, lawm chungin Lalpa rawngbâwl ila, Lalpa chuan lawm fo rawh u, fo tih hi reng tihna a ni a, lo chhinchhiah mai lang i. Lalpa hian lawm reng chungin ama rawng i bawl zel ang u tiin zainah hian kan insawm a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.